tun nai deuh khan nu pakhat le achung te hian in thar hi an lua lu ta tun hmalamin thil mak le danglam hi an la tong ngai mi lova ma se hete in thar an lua lu tira thla la kol hian thil danglam tak mai hi alo record fu tatlat maya. Okej, house tour. Så här är rummet mitt. Där står jag, där står Tuva. Ut här är stua. Och det här... Thil danglam deuh ilo hmu mialem a thim tham deuh awang hian hriat thiam le hmu po a har hle maya ma se uluk taka kan en chuan kha room chunga khan pian dum tak mai eng thilemoni mihring ang tak mai hi alo lang theya in nei tu nu po hian a thil hmu chu a hlau hle ni ti a dana tang hian a chiang hle maya in tharan lu lut ve chawani sia an khongai thlakin lu rei thei takang mo. Philippines rama chung ko pakhat chunga chuan thil danglam tak mai hi thlenga chung khata pi ber chu thutlenga hian mu in thok na lama chuan har sat na chu anei tlat maya rum khat mai po ni lovin hetia mut lai hian thok na lama chuan har sat na chu alo nei fo thina chu thianga om fo ta ka wang chuan a chung ta chuan an ngai tu hle maya an pi ber la chuan chu thianga thok na lama har sat na anei piang chuan amu manglama chuan midum lian tak mai hi rung kalin chu midum lian tak mai chuan alo rek thin ni chuan a soya chu tianga mangchia nei piang chuan thok na lama chuan har sat na atak rama chuan alo nei zia maya chu wang chuan a chung te chuan an ngei tu to tak zetani zan lama amulai te chu chikzoka an vil theinan te in security camera te chu amut na ruma chuan an kam taringot maya ma se chuta camera in thila lo lak foi ro chuan an ngai tu na chu ati thui hle ni ceiling lama tang hian thil dum eng thil chia nge ni ti po hriat lo hi leilama chuan arun thlok thla a chuta pian dum tak mai lian zet mai hian arun in siama in nei tu nu chu man mo tak chuan run tlan phein akut chuan an vei kianga eng thil ma chu mulem lo ma se pi berin mangchia ane thina an ti dan thin chuan akut chuan an veya chu thil dum po chu akiang ve mai boka he thil dum lo lang hi mit long chuan a hmu thei lem lo ni in alanga ma se camera chuan chiang tak chuan alo record fu thunga an pi berin mangchia neya thok na lama har sat na alo nei chan chu he thil dum wa nge hi ani churin oma atak nge lem ti chu hriat thiam a har hle maya thil thleng tak tak te alo ni ngai ni chuan ha hi pa soi tham chu atling ve lo thai lovani he kan en tur video hi Samuel a chuan social media lama hian arun pho chuaka hun rei tak chung chu paranormal lampang thil hian alo ti buai towa he thil post ma thlathum liam ta vel khan ana thona lama tang chuan an ban boka a van doi hle ni tum kha chu heng thil laka tanga a him theina tan ti in bible chu chiarin atung traya ma se ma hi heng thla te hian an zoom to viau nge ni do ni heng thil te hi arun thleng tamaya. No, listen.
No, I'm like going through a bad depression right now. Yeah, yeah, I'm like literally going through. Yeah. Oh, you are right. Yes, maybe Crane will do it. Hold on. Yeah. Well, hold on. Let me call you back because I gotta start praying. Okay. Yeah. Yeah, I'm gonna start praying now. Yep. All right. Bye bye. Bye. All right. Oh. Okay. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, I ask for. I ask you, Jesus, for healing in this home. I ask you to take these demons away from my house. Leave my house! Leave my house! Leave my house! Leave my house! Leave my house now, please! Please! Leave my house now! Leave my house! Hetia trong trai mek lai hian arin na chu a chak tok lo nge ni don ni nge ni nga lo na chuan aman lak lo to zok ni don ni bungrua arun tlak rual chuan hlavin a trong trai lai po chu a top zui nga la chuta thla chuan a trong trai chu a phal lo nge ni don ni arun ti boi chun zoma samuel ala hian hlavin arum chung chu atlan chu asan tar ngot mai ani mani in chung po luangam lavin ama zok chu atlan chiani sia a khongai thlak khop mai andoi wang han tir ngot po chu adik bik chi lo mai theya mi hring te hi kan huai sen dan le kan huai sen na lampang hi ain ang lo hle maya chuti rualin in ti pau khawa ama ti boi tu hi bai le ta ne nge chu ati mak mo ani nge yang le Jasim hian rum khat chu building lian tak mai lo tu po om lawa in rang tian soi mun hi atlowa a mun chu athimin are rui maya mun nel om lo taka hetia kal lai hian thil dan chu arun in thlak chho ran ta ni Bismillah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. La ilaha illallah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. La ilaha illallah. a video clip hi toy hle ma se he video hlum ne hi anet chung hau lovani room chunga thil thleng kha a hlom omin a thlen na hmunin a zirbok nen a hlom na kha a ti zual hle maya om hmun atanga kan lo thlir ngot ai hian a tak rama chuan a hlom de yang ti kha a chiang reng mai nang ni ta la a ton tur ang hi tong ve don ta ang la hetiang ang building lian le re lutuka hian ikal ve nga mangem le TikToker pakhat Raul Garcia hi security officer ni in supermarket Salito Mexico muna thokania rum khat chu ana tho na muna chuan thil danglam tak mai hi thleng tlat maya chung thil thleng chu a phone camera chuan alo recorda completamente todo. No sé si me estoy escuchando. Cabrón. Ahí está la primera cosa. No mames, no mames.
mames, no mames. Ya me dio miedo. Son las 2 y cacho. Aquí es donde nadie quiere entrar. Bueno, así normalmente es. Casi toda la basura es de aquí, de Soriana. Todo lo que te... No mames. ¿Qué pedo? ¿Qué pedo? Es que no hay cómo expresar la evidencia, porque a veces se mueven cosas, se rompen cosas, y pues cómo uno puede decir, no, yo no fui, si pues tienes, ay cabrón, ese es el Santa Claus que todos le tienen miedo. Aquí es donde se escuchan un chorro de ruidos. En lo personal sí me da 2, 3 quis. Vamos que cuando grabo me siento más protegido. Miren el Santa Claus, no manches. A ver si podemos captar algo ahorita. ¿Qué tal, amigo? Chorre miedo cercano. Hola, amigo, ¿qué tal? ¿Cómo estás? No vengo a molestarte. A ver, vamos a acercarnos poquito. No, así me da quis. ¿Qué pido? No mames. No tiene pilas, no manches. Espero que esto sea, si se esté grabando, no sé. Esa cosa mide como 2 metros, no manches. Hola, Santa Claus. Hey, mándale un saludo a mis amigos, por favor. Ay, no manches. ¿Qué pedo? No está conectado, no manches. No manches. ¿Qué pedo? No manches. Oh. Ay, qué pedo, no manches. ¿Qué pedo con esto? No manches, ni siquiera está conectado, no manches. Supermarket chunga an bazar sa anda na ka chu ama chuan arun tol ringot maya Santa Claus la chu power backup engma si lo chuan ama chuan arun nung ringot mai boka khatia wakul na lama khan mu thei si lo hian a beng bula chuan arun thok khum thin ni in a soi boka adian ve du khopang le hemizana thil thleng awang hian raula chu a tho na supermarket te chuan an dor ti ping chetu ti in an ban wang maya hemizana video hi mi tam takin an lo thlir awang chuan he dor nei tu te hian an mani chu ati mol phau ti chuan an ban taringot mai ani mani thona dor ti mol phau chu a fu lo mel khop mai da captain hian a tiktok account lama hian ani tin nun dan chi rang ni za thlak tak te chu da thina hetiang kara hian thilmak le Hlauhawm te po arun da tel ve zeu thin boka tum kha chu tanel hrang tia an soi mun hi zan thim cha tak kara hian a fangkula a thil tonero adam chung soi a hlo ve to nge yang le It's a place that's local around my area, and they say she got hit on the tracks with her baby, or her body was dumped right there in the creek down here. There's something dead right there, bro. There's something dead right there. A dead deer. It's a dead deer. I've been out here forever trying to get stuff, bro. This place is spooky.
Is anybody? Hello? Right. Oh, hell no. Hell no. Hell no. Hell no. Bro. Hell no. I know you guys heard that. I know you guys heard that. Tunnel chung thim taka chuan no pang trap thom hi a hreta maya thil dang lam eng thil ma chu mulo ma se a thom hret chuan a ti hlau ngang ni turani chu tunnel chung atang chuan lau tak chung chuan atlan chuk ta ni he thil thlen atanga ni tampo ala vei ma chuan a in lama chuan he thil hi a ton chun zom le a voi ni tlang hian he tiktoker hian he chanchin hi aron la update chun zom le to mi lova he chenglina hian eng thlai mani tak chuan a chen chil ani mel khop mai kha tane la tlo wang kha ani theingem le It's not gonna happen. You need to go away. How about that? Come here. No. How about no? So I'm sitting here listening to music. I keep hearing something. Shh. Come here. Hello?